mi tu po mai hian min hmangai tu anga kan ngai ten min phatsan hun alo thlen chang hian tor thia mahar kan ti tlang pui ome tun tuma kan khis ngai thla kho tur hi nepal rama thil thleng ni in he thil hi arab thlakin alung chhiat thlak tak zeta a chan chu he khisa atwar tu anjana lama hian a hmel makuta po ni lo ama hmangai tak tu nia a hriat laka anun na hlu tak chu a chan tatlat mai engthil che ange anjanai chunga hian thlenga tunge rong tak maya alaka khosa ti shaturin he video hi atop thlengin milau ngai thak sak le sham donia a chanchin kan soitur anjana lama hi kumsang kha zakwa somkwa panga ugas ni somni paruka nepala khopakhat hetauda antia alo pianga naw mi chia pahni le mi pa pakhat nin an chung kwa hi chung ko inkom ngai le hlim em mai an awangin an chung ko pola hun manna an nei thin de chu an thalhel tlang hlomin chung ko in lungrwal tak inrel bolna mumal le fil tak noi seilian ania tin an chung ko din hmunin asir bok nen anjanai po mei che hoi hom le kong engkima midang puina tellawa in hai kuak du mi ani mai pe alama anau pan lai renga tangin anu le apati en kolna thatak noi om ani na chuan ani tinuna po apui hle thina chu mai ni lo miril ro hisel tak mai ni in chian hauzinga po ti ti vor thiam tak mai le chian siam po thiam tak mi ani thu an soi nge ani ti chuan pol som pakhat azer lain anjana e chuan anuna ami pahmanga em mai tongin he ami paton thar hian anjana ngai to na le ril ru zong zong chu chople chilin ani sakvek emo ti mai tur hian anjana e chuan aril ru zong zong ape ati thei ome ti chuan he ami paton thar hi prajwal mahatani in ani ne hian atira chuan chian in kom ngai tak ani a chumi hnuwa hmangai na zawng lu donin anin du ton viau maya chuba ka anmi zia po alawin ang bok nen anin zomna chu ani tela thuk tel telin anjana e chuan prajwala chu a hmangai bok nen engkima chuan ti lom lo a hlawin chutiang bokin prajwala po chuan anjana e chu a hmangai ve hle boka tin prajwala hi midang te ngai na thlo tak mai le fiam thudu tak mai ni in a hmel mu anu amin anui sen mai te chuan midang a hip thin hle a hetia anjanai ne na anin ngai zon hnuwa po hian an hun ol zong zong chu an pahni chuan am taka mangdon thinin khwanu ruat an ni lo na reng an shelo song to na tam tak nein chuta chuan an mahon chu an pahnia chen dun chu an thil tumber ani chhota ani ti chuan kumhni lai ngit taka anin zui hnuwa inneya chung ko din du na chu an thilunga chuan nei chawin in khata chena an fuatinen hun hlimom tak an man thei hun tor zo an thlahel to hle a ma se ani nei du chongchang an chung de bula an han soi chu van doi thlak takin an chung de bebe chuan an fuati in nei na tor chu an lo rem ti sak lo tlat maya nima sila chumi wang chuan an janai le prajola te chu in then po tum pha chong lovin an chung te rem ti lo chung chuan ani nei lui ta thowa ma se hetia an chung te rem ti lo chung ani nei lui awang hian an chung de bebe chu prajola le anjanai te thutluk na siam chuan atilunga in atilom lo viau thung ani chuti rwal chuan anni nu pa ero nu pahlim tak ni in an khosak po nuam tak ni lem lo ma se anom dun thei awang ringot po chuan an hlim tok ema chutiang chuan mi in lo ho in engtika imo an ma ni chena tur in an leive thei nge po ringin an dam chung nun chu an chher chhowe da zela chu mai ba ka anjana e chuan prajola ta na nopui thatak ni atum ang bokin prajola po chuan anjanai ta na pasal thatak in nga na tlak ani theinan a thei to pachua an mi ziale an du zong in anglu to ka wang de chuan anin kara boina thleng thei sang laka po an himin an pahni khobel man mek chu an du thu sa mani ti ila kan soi sol om lave ma se hetia an no pa in an lo lai hian prajola una pa ujwala chuan an unaw patino pa chu aron ngai sakhle a in chung khur bungrwa le an mo na zona chuan pui ngei tumin aunaw patino pa chu aron tlo fo maya tin prajol unaw pa ujwala hian anaw te no pa chu anin puilama finve mai turin aron shil thin boka chung ko hlim taka om hawa du thole anina howe ba tur chuan prajola te no pathina hian aron soi thin ani heiba ka hian ujwala hian
anu le apa ti po voi tam tak unau pa te no pa awang hian alo ti ti pui fo to a chutia chung ko in chen san zo adu dan ani lo tho le prajo le te no pa cho an ina let le nge se adu tho alo soi fo to bok ani ome hetia ujolan anu le apa te a theyang anga ati ti pui no hian prajo le chung de ru po ti nem ve ta devin an fapa prajo le anu pui an janai te cho an in lama ho cho an phal sak ta hlok maya heti lai hian prajo le chung te hi lalit pura chengin hitauda atanga kilometer somsari lai hla an nge nge ani ti chuan prajo le te no pa cho an nu le an pa te bula chengve to tor chuan an u ujola chuan an in lama a hroi ho ve ta chu ani a ma se an nu le pa te chuan an la lom don lo ani ti chu shema se ujola chu an za tak set ani ti lan tir nan a tho chu an hnyal ngam lo ni in alang chu tiang chuan an rin angein prajola nu le pa te chuan an lo lom lo veu maya hei hi prajola li an chanai ine na kha lo pom sak to ma se an phal lo chunga khatia anin nei luina khan engi mo chena an nu le pa te thin chu ala te rim veu maya tin heti lai hian an chanai chung te po chuan an fanu pasal ni na chu an la pom sak do lo boka ma se an fanu ani na angin an chanai chunga that an chwa reng thong ani chuti lai mekin prajola nu le pa ti mitlon tum chuan an chana I chuan a thei top choin a loina chung kwa chuan soisel bo ani theinan ti lo reng anei lo nu chuile ngai turin engma ti swal ani athiang lo ani bera ti chuan chutia ni tin zan tin in hmuwa cheng ho ta na na chu prajola nu le pa ti thin lung po an chana I chuan ati tuiral sak ve tange nge a anin chunga chuan an chanai chu a hlimin a chung kwa chu a hmangai ba ka a pasal du tak prajola tan tak po chuan nupui thatak mai ala ne renga tin an chanai hian heti lai hian anaw mi pa hitauda lama om hne na lalit purlama an hne na khosabe tura somin hi azirna lama mason adu sakpui wangani a te chuan an chanai naw chu lalit pur a farnu mauna ina chuan omve in prajola te ina hian an chana I an chanai naw le prajola nu le pa prajola una pa ujola le anu puite an khosa hota ani ti chuan hun le ni te liam zelin ni tin chung ko member mi te chu an na a an kalvek mu chuan anin chu are hian are tlok tlok ani bera hei wang hian an chanai chuan in chung kur sekre khoya nileng lenga ina reng rengo chu aning ta deuh nen a tho tur tok zon ve chu adu ta a heti lai hian prajola hian vane thak takin an chanai ane nu loka company atna thatak mai thokin ani po hi ni tin thokin a chhuak ve renga ti chuan an chanai chuan ni lenga ina top ai chuan ti in amamo le in chungkhur mamo le na tur tho chho ve chu adu awang chuan beauty salon lama chuan na a tho chak tho a pasal hena chuan a soi ve ta roya chuta a pasal prajola po chuan an chana ina chak photani chuan na tho chu lo phal sak ve in a chung te po chuan an chanen ha tho chu an lo rem ti sak ve mai boka ti chuan an no patan chuan thil engkim chu tlong taka kal zelin an chanai chu anun man me ka chuan a hlimba ka a chung kwa a hmangai ziali ada poimo zia chu a thil ti na chuan a lan tir zela hei wang hian a chung te po chuan kong engkim an chanai chu an thlop thale bok ani ti chuan hun engema chen aliam le hnuwa an chanai chung te po chuan an chanai le an naw tlo tur chuan lalit purlam chu ronpon ve in heta an chanai an hmu rwal chi a an panu hlim mel chuan ati lom hle nge nge a heta hian an chanai chu a chung ko thar chuan an hmangai zia hmu puin an panu hlimna tompui ve tur hian an chanai ti nei na po kha an pom sak ve le ta boka chu mai ba ka prajola chung te le an chanai chung te kha atira khan in mi lo hle angin to ma se anin zomna chu a nget sotin engemo festival ate chuan an chung ka hne chuan hmang hovin hun hlim om le chin chha thlak tak mai chu an hmang ho ta thina chu mai lani lo prajola te no pa le an chanai chung te po chu chon hmang tur tia jin ho thinin prajola te no patan chuan an du thu sam thin chu atakin alo thleng ta ti na ni chu chuan an no pain hmangai na chu na sataka ti pung zolin ama a in bengai lo te anin bi theita chu an hlim em maya heiba ka hian prajola una pa ujola chu an chanai chung da chuan an nel bikin a fiam thu thiam na le an chana I a hmangai na chuan lo thei lovin an chanai chung te mi chu ala veu maya
an chung ko in pon awang hian chung ko ni chu hlim takin an om ati thei ome Prajola una pa uzola hi sound engineer thini in Nepala chuan milar tak ani ve thina amai ro chu wandoi thlak takin arishiat nalama harsatna ato ta ka wangin uzola hian anna chu aban san le a ma se henghun la hian office pakhata na thatak athok chun som thung ani ti chuan anjanai chuan in chung khur en kolpa chuan saluna na thokin amomole in chung khur mamole na tur poisa atho chho ve thei wang hian ahlim em maya ma se hun engma chen aliam le nu kumsang ni som pakwa khan Nepal rama po apps pakhat lar takron omin chu mizo pu ina kan shiat lar tak TikTok kha ani a heta hian video toite te da in awan nei pui zwal te phei chuan ezon nan tak po an hmang ani kha chutiang chuan anjanai pu in TikTok lama chuan a chetlalai video te chu da be thenin lar tum wang po ani lawa post siam ni lo ma se abe se lo taka a video then khate chu lar chhozelin followers po reilote an pung chak ta phian maya tin a mel thatna le adu omna chuan midang te chu a hip ni in a video te chuan en a hlo thin ta hle maya chutiang alo ni ta ka chuan modeling lama anjanai chuan abe se lo tak main somna po adong tanwal mai chutia alo chak thin modeling lama atana kong alo in hon ta ka chuan a pasal hne na a somna don te chu soipui le in ani po chuan anupui thil sei te chu uluk taka alo ngai thak sak nuwa anjana e chu modeling lama kal chu alo rem ti sak ve ta hlo maya chuta anjanai chuan modeling le saluna a thona tangin sumtam tak chu a thok chok ve ta bok nen sumlama chuan har satna a tok ngai ta mi ulo chuti lai mekin a pasal prajola la in anna thona atangin sum thatnem tak a thok chok thonen annu pa chuan boina lian tham an nei ngai lo ati thei hial ome chutiang chuan ni tin mayen anin hmangai na chu pungtual tolin an thil te na chuan anin phur pui thiam emema ti chuan hun le ni te liam zelin sumlama har sanalian an tok ta lo bok nen prajola te no pa chuan Canada lama pm chu anril ruk ta a chuta chuan chungkwa din vea non nom le thazok an nei the chu an ring hle a chung an song to na te chu an chung te bula te chuan soin prajola no le pa te po chuan an no pa thutluk na chu an lo pom sak ba ka sumlama chanpui an ngai po a pui an she lo tho an soi nge ani ti chuan kumhni lai an chanai le prajola te chu in nei ve to in an no pa chuan boina a thleng ngai lo mai ni lovin an hlim em ringa an chanai po chu saluna a tho kher po ngai to lovin modeling lama tang chuan sum a hmo that em awangin saluna a hna atang chuan abang sui ta boka tin anno paril ro chuan Canada a pem chu lian ta berin sumpo anin khol hnim thokhat ta viau mai ma se heti lai hian prajola una pa ujola le anu pui chuan prajola te no pa Canada lama pem dei an tumna chu an rem ti sak lo hle thung chungkwa kim taka Nepala kho sakhau chu an du dan ani a hei mai ba ka mei che tho hla engi mo a anjanai le ujola no pui chuan in hnial chang an nga ve thin hle boka hetia Canada lama an pen tur chongchang a po hian anjanai le amo pui chu in hnial le in chumi chongchang chu anjanai hian ama hring tu anu le apa te po ashil hiala ma se anu le apa te hian boina le an zok le an chung kwa ati dar lo nan ngoi tur zokin anjanai hi an lo shil to nge ani ti chuan kumsang ni som pakwa me ni ko ani a tlailam dar thumbor vela prajola no chuan hetauda om anjanai no chu avakola heta hian prajola nu o atang chuan atapani ti po hria theini in anjanai nu hne na chuan an ina rang taka kalwa turin aron shil ta thut mai amai ro chu anjanai nu chuan engthil nge thleng ti le engwanga chutiang tlai to taka kilometer som sari lai hla lalitpura kaltur an ti na chan chu prajola nu hne na chuan zot ma se ani chuan engma soilovin phone chu ada le ta dei boxi nen anjanai nu chu ashila hai hle maya chuba ka man hmo thlak thil ti tur po aw ma hri si lo chu a fanu pasal prajola chu phone le in engthil nge thleng awa zot le ngala ma se ani po chuan anjanai nu zo na chu achang thei ho lo lalitpur lama an ina kalwa tur chuan alo shil le ta top maya hei wang hian engma thu chiang shelo po ni se engemaw thil thleng a awm anjanai chung te chuan ringin an chi ai ta hle a te chuan man hmo takin lalitpur lama kaltur chuan in siam ngalin
hetauda atanga lalit por hi atlang puin darkar li achan me bel motor kal ngai ni a mase hemini hian traffic azam na sadewa wangin anjanai chungte hi darkar sari lai motor an chuan hnuwa lalit por chu an thleng veta ani anwa thlen hnuwa pajola ti in kot an thlen hnu chuan mipui an lo tam hle maya in chung anin lam chuan mipui an khat vek ati thei ome chu mai ba ka pajola ti in chung le an kota chuan police depot chu an lo om bok nen anjanai chung da chu an shil a hai hlum hle a ti chuan engthil nge thleng ti hre tur chuan in chung lam chu panin chuta chuan lung chetak maya anjanai naw mi pa chhota lo thu chu an ba hmuwa chumi hnuwa police officer chuan anjanai pa chu in chung lama ama zui tura lo ko vatin police officer le anjanai pa chu anjanai te mutna pindan lama chuan anin zui chhota a heta police officer ina kongka han hon chuan anjanai pa chuan ina arin phak ngai ring ring lo tu le adam chunga a thei hnil to lo tur thil a mutatlat mai chuat chu tol thluk mai lo om khopin alo nalani ti chu a hriat hle a chuta le engwanga rang tak maya lalit porlam chu ronpan tora ron tingi ani ti chu a hri chiang ta hle mai chuta athil hmurap thlak tak mai chu anjana I an fanu an hmanga em em mai akonga chin chung lam chu khoma lo omin akonga chin hnoi lam ero chhuata lo om boka chu mai lani lo anjanai ti khoma chuan hi sen tam tak lo omin chhuata ti chuan alo bani noya heta rap thlak tak mai le chu anjanai ko dinglam le ake dinglam chu ataksa atang hian sa chum ti hria tak main abunga an hmu ba ka alu po chu abung te hle boka tin pindan chung chu thi sen rim hlir mai ni in anjanai pa chu athil hmu chuan abara khai chiang hle nge nge ani hemi nu hian anjanai pa chu in hnoi lama chukin achung ti bula chuan anjanai chu khovela ombe to lo tho azuk soita a chuta anjanai nu chuan police bula chuan in chung cheng song song chu manvek tura shilin an fanu thi chhana chuan prajola le achung da chu apu ngala mase police officer chuan tuma an man don lo thole tol thatu ain pek to tho chu asoita a te chuan anjana I rong tak maya thatu chu a chen pui nge prajola unaw pa ujuala kha alo ni rek mai amai ro chu kan soita kang khan ujuala hian a unaw pa te no pa kha a hmangai hle ni kha atira po achung ten anin neina an pom sak du lo lai po khan ani chuan lo pom sakin hmangai takin a in kol kha ani a mase hetiang thil hi a thleng tamai si heiba ka hian prajwal te chung kwa hian anjanai chunga thil thleng chungchang chu shildu lo hle ma se police te norluin awangin prajwala nu chuan anjanai chungde chu an ron thlen hnuwa alo shilta alo ni hemi nu hian anjanai chungde chuan ujwala chau chu manlawa anupui po man ve turin police chu an nge na chuta chuan ujwala nu pui chuan an fanu amin lo zia thote soin engkonga po anhial fi thak thak thote an soin sa hleya mase ujwala thung chuan anjanai athana tuma anin rol ve lo thole ama chawin anjana e chu atha thu asoi thung ani hemi nu hian postmortem result a alandanin anjana e chu meni kwa kum sang ni som pakwa chonhdar khatli achan me bela thi ni in atha na man ro po hi nepali ku khitia aming an vo sa na chem siam tak mai manga tha ni na langa te chuan ujwalan anjana E atha na chanli atha dan police bula ain pon da da chuan meni kwa a zinga an chung kwa in chu anei hawa an choi kham hnuwa na thok turin ina tangin an chuak hloma chumi hnuwa anjana E pajwala nu le ujwala ero ina hian omin in chungkhur sekrek eng emo anjana E chuan ati fel zo hnuwa an ina tanga helauti a dora chuan thil lei turin akalta a heti lai hian ujwala hian anjanai chitla lai bel chu anin chung varanda atang chuan alo thlir reng ni ngei turani chumi hnuwa anjanai chu ina ron le in annu pa an mona pindan lama chuan alu tamaya hetia alu hnu hian an khuma mu in a mobile phone chu a khoi ngala ni danga chuan anjana hian pindana aum don ring rengin an kum khar chu fel takin akal thashin kha ni a mase hemini berkher hian an mutna kom khar chu alo kal thei ngil hlo mai ti chuan reilo te hnuwa ujwala chu thok le khata an room lama chuan sa sa na chem an chauka alak mang chuan ron tlan lutin
anjanai chu asahim na tan chuan a kut mangin a thei tokin alo in dang ve wata hetia thil thlen thu dan hian a thawngin a ngei tuana po a fim lo hle ni in alang asahim na atana a beilet ve na chuan a koding lam chu ozola hian sa bon sakin thisen tam tak a chok nga zoi zoya ma se anjanai chu alatlom du bi khaulo ozola chuan anjanai lu a chon sa tuma beil in heta hian anjanai chon a thei patopin ozola chu a ke chuan alo tlo ve waka chuta ozola chuan anjanai keding lam chu sat le in a sat bung zui le ta ani hemi nu hian anjanai taksa tang chuan thisen tam tak ron chwakin chu chuan anjanai chu ati chawin ni khoshilavin aum zui tak nga la ma se ozola chuan chu ala du tok cheu lo mai a khongai na chete polan tir lavin anjana I ni khoshilawa omlai chu a chem mang chuan voi somni atanga voi somni panga lai mai chu a bit zui ta a chumi hnuwa anjana e chu a thi zui ta alo ni amai ro chu thil thlen lai hian an thedam khoweng da chu an hna theu an boin in lama an om man me ulawa chu ban chuan an thom hria po hi an om lo ni in alang nima sila uzola chu thisen kai hnonin hetianga anjanai chunga a chet nu hian anu omna pindan lama lutin anjana I a tha thu hi awasoita alo ni engwanga anjanai thatngi ani ti an zolena a uzola chuan anjanai chu an chung ko then shan tum tu a puin anjanai chu engtiklai ma amil ngai lo thule a unau pa prazola chu an laka tanga lakson tum anga angai mi a chu mai ba ka tiktok a khoi nu le model ani hnungat phei chuan amin lo mai ni lovin a huatin a hoto hle lo ni a tin prazola chu an chung ko atanga alak shan theilo na na anjanai chu that angin a in soibok ti chuan uzola chung te chuan he thil thleng chung changa hian nepala lawyer thaber chu sum tam tak mangin an roita a ma se athil ti sola hian lawyer thaber po in uzola chu an chan theilo thil thlena tanga kumhni hnuwa ko chuan uzola chu anjana I rong taka a tha awangin dam chunga tang turin a hremta a ma se uzola chungte hian ko thutlo na so do dalin ro ren sang jok lama apil hi an thelut le a heta hian uzola chu thil thlen laya rilro lama boina tok angin an soi ani ma se anjanai pasal prazola chuan uzola chu rilro lama a hrisel that thole boina ato ngai lo tho hi asoi vele tlat maya hei wang hian uzola laka ko ro rena so ti danglam thei ani talo ni in alang tin uzola hian a unau pa prazola a hmangai wangin le an chung ko ke dar adula wangin anjanai nonala anga hian insoima se athil ti dan hi a thlakin apui hle a unau pa a hmangai wanga athil ti na hian prazola chu a hmangai tak mai nen dam chunga tan a then sang ta se te chuan thil thlen hnu hian prazola chuan anjanai nena an du thu sam ti hlo tling torin Canada lama hian ama in apem ta tho ani ole khati zong kha ton chuma kan ngai thlak thei chu ani a he khisa kan ngai dan te comment section lama in lo sei vele theu don ya